thlir tute in zavaiin chibai ka la buk leh vek chauh a hei vawiinah chuanin umm eng nge ka video pakhat comment ah khanin ah kawr ah hmuar tih reh dan ka lo dah naah khan comment pakhatah hianin ke uih tih reh dan kha hre duh kha an awm a ih comment pawh ka screenshot nghe nghe a chuan kan sawi ve lawk ang ka video hi comment te in rawn dah a zawhna te a awm thin a ka theih ang angin lo chhan chu ka tum thin zel ang a chuan ke ui kher hi chu keimah pawhin experience ka ngah nasa tawh em em a ke ui kan tih hianin eng nge chhan hrang hrang a awm ve anih chu maw mihring te hianin hemi kan ke phah hian eng nge sweat glands kan tih thlan chhuahna hi. Kan ke pakhat ve ve ah hian nuai khat singhnih sang nga ke khing khat a awm ang ta se lehlamah nuai khat singhnih sang nga maw a pahnih a belh khawm chuan nuai hnih sing nga vel kan nei nih chu maw sweat glands kan tih sweat sweet a ni lo aw sweat sweat maw sweating kan tih ang chi sweat glands kha kan nei nih chu maw a lam dan te hi maw lo hrethiam ula chuan thlan chhuahna glands kha. Nuai hnih singa chuang kan ke ah kan neih vang khanin thlan ngah mi tan te chuan ke kha rim chhe hma em em thin nih chu chung te pawh chu hian maw chu chu ih a hmasa ah chuan kan hriat a pawimawh a khalai kha kan sawi zau lawk ang a ih a uih chhan te maw chuan khami ah khanin eng nge a lo lum a pheikhawk kan bun a pheikhawk lum kan han bun chiah khan khami kan glands atang khan thlan a rawn chhuak ta kan ke phah atang khan chuan khami khan kan pheikhawk chhungah khan bacteria Ih nge pheikhawk te a chang chuan a lo fai lo ta, kan mawza bun te a lo fai lo ta, chuan khami khan rim kha a rawn siam ta thin nih chu maw, khami thlan leh hei kan pheikhawk a bacteria awm ti mai ang aw, a boruak a leng vel ang kha kha khan ih rim chhia kha a rawn chhuah ta thin nih chu, chu chu umm chutah chuan pawimawh em em kha a awm ta nih chu, thil pathum pali vel kan sawi lawk ang a, ih eng nge i ke kha fai takin ih i enkawl thin tur a ni a. Chuan pheikhawk hi a theih hram chuanin nisa han pho te nitin kan thei lem lo nih pawhin mawza ah kan kha chu nitin thlak thei la ke uih chi chuan maw nitin te khan han thlak thei ula chuan ih ke tin hi a pawimawh em em a nih chu ih khami ih khami ke tin karah khan kha bacteria te pawh kha a insiam a chuan mawza kan han bun uap lumah khan ke tin sei karah khanin ah hrik insiam khan uih rim rim chhia kha smell Maw? Kha kha a rawn pe chhuak ta thin nih chu. Chuvang chuan a pawimawh ta ber chu ke uih lo tur chuan ke fai that angai nih chu. Chuan ih thil pawimawh leh em em mai pakhat a awm leh bawk a, chuan chu chu ih heng nge dead cell kan tih kan skin kha a lo chhah ta nih chu, lo chhah ti mai ila kan ke artui te aniang kan ke phah vun te kha a lo bal khan a lo thuah a tikhan ke chang ka ti mai ang aw khang ho thlan bawk si ke te kha ih a lo thlan a khami dead cell ah khan bacteria kha an lo tawm a chuan chuvang chuan exfoliate ti mai ang aw khami kha tihfai maw ke sir tih no tihfai kha a pawimawh em em bawk a nih chu chuan chu thil pali vel kan sawi ta tawh ke tin a bul tur a ni ke uih tan chuan ke tin a sei chuan uih kha maw uih kha a insiam hma bik a chuan ke a fai tur a ni ke fah ke balin pheikhawk bun loh tur mawza bal bun nawn loh tur chuan pheikhawk fai bun tur maw chuan ih eng nge hnathawk mite kan nih phei chuan pheikhawk kha a fai reng thei lo nih chu mawza tal kha thlak thei ila chuan ih enge damdawi hmanga enkawl chiam chi pawh hi a ni lem lo ta fel faina kha a pawimawh a nih chu maw chuan hei rubber ah te phei chuan rubber bun thin te pawh an awm mai thei a school naupang te pawh rubber phei chu a lo thlan duh a tikhan thlan a lo insiam a chuan ih kan ke lo thlan a. Chuan kan mawza lo bal tawh sa te nen te khan bacteria kha mi in nawk khawm ti mai kha khan rim chhe lutuk uih hei tawih uih rim hi ti mai ek uih rim te pawh in nam thei nih chu pheikhawk bun uih tawh tak tak hi chu maw chuan keimahni ah chuanin ih keipawh hi ka bun uih thin tho ni chu ka kei thlan nasa em em a chuvang chuanin ih a pawimawh that deuh a ka hriat ve chu ka lo hrilh dawn che u ni chu chu hei umm. Awmzia chuan fungal infection an ti ta a ni. Khami fungus pakhat chi khat maw ah fungal ga fungus leh khami bacteria ho khanin kha ke ui khan lo siam ta maw chuan umm khami khan ah khami that tur khan kha hrik that tur khan Clotrimazole powder kan tih ho ih eng nge khatiang ho kha. Candid powder kan tih ang ho ah te hian a awm a nih chu maw chuan khang kha chuvang chuan candid powder hi a effective reuh tawp a nih chu maw chuan an siamna kha chi hrang hrang a awm ta menthol te tiang khan a awm ta menthol atanga siam hei ke ke vawng dai thei tu tur maw entir nan ih pheikhawk kan lo bun chuan a lo in a lo inhawng lo ta a lo in ventilate lo ta a nih chu maw a lo uap ta lum ta a nih chu tah khan kan ke Ke no deuhah pawh a thlan thei tho nia, ke no pawh ke chang ah te pawh khami dead cell atang khan ih enge hrik kha a insiam chho thei ta, ke tihfai pawimawh a nih chu maw mahse ke fai tho si ah pawh a thlan nasat lutuk kha chuan a insiam tho ta a ni khami uap lum chhungah khan an lo piang ta thin ta a ni kha fungal bacteria ho khan ih uih khan lo siam thin ta a ni chu thlan lo chhuak nen khan maw kha kha ih rimchhe thei em em a ni chuvang chuanin khami that tur chuan. Khami powder, candid powder hi a tha reuh lutuk a nih chu, chu chu lo hmang ve chhin ula chuan ih nge hei ai tha hria te pawhin awm mai thei a, ih ser hnah te then chuan an bun hnan ta chuan then chuan an ke kha chi ten an sil thin a nih chu maw ke kha chi ten an sil a chuan awmzia chuan kan ke kha thlan chhuak lo tur ang ber a kan tih vawh a ngai nih chu. Hei mawza te pawh hian ah that ve deuh chu mawza a inthlan dawn chuan mawza chhah chhah hi thlang rawh u. Awmzia chuan mawza a chhah chuan kha i thlan i ke atanga nge sweat glands atanga thlan rawn chhuak kha mawza chhah khan a lo hip ta maw? A lo hip ta a chuan kha kha a tha lutuk a nih chu. Chuan ih mawza panah khan ke hi a uih nasa duh bik a nih chu. A chhan chu mawza pan chuan thlan kha a hip lo a nih chu maw? Chu chu a ni. Maw ih ke uih lohna te pawh hi a awm hran em em chuang lo a, awmzia chuan ih khami bacteria that thei tu tur ke vawng dai thei tu tur chuan mawza te khan kha candid powder hei naute kap lawng velah te pawh kan hnawih thin kha maw naute bulah te kan hnawih thin kha chuan fungal infection ang ve type a nih mai chu ke uih chu maw chuan kha vang khan khami ih ih englo fungal antifungal. Tho ang powder ih damdawi dawrah te pawh a awm ta a candid powder kha hei thlalak a picture ka lo dah hi kha kha in lo hnawih ang a chuan in lo phul ang a in ke in vawng fai ang chuan mawza hi a pan bun lo in a chhah chhah in lo bun ang chuan ih kha khan chu ka sawi tawh ang khan thlan a hip ta chuan khami ih uih maw bacteria leh ih ke ke lo thlan a khami bacteria ina ke ti uih tur kha a lo veng ta a lo hip ral ta a nih chu maw chuvang chuan ke vawng dai thei tu tur mawza in bun ang chu chu awmzia chuan a panin a vawng dai lo mi in tih a nih pawhin ih awmzia chuan a lo hip lo thlan kha maw pan kha chuan chuan a chhah kha chuan thlan kha a hip bik ta a ni chu chu a pawimawh reuh em em a chuan nge enge fungicide powder te pawh candid powder chauh lo te pawh a awm ang chi hrang hrang a awm ang ah khang te kha in lo zawng veng a hei picture hrang hrang ka rawn dah heng te pawh hi a link hi ka rawn share ang a hei hi in lo hmet ang a link ka rawn dah hian comment section ah hian ka rawn pin ang a chu chu in lo chah dawn nia chuan a pawimawh ber a pawimawh ber han ti mai ila pawimawh em em chu mawza chhah bun maw mawza chhah bun ke tihfai chuan ke tin sei lo a dah. Chuan ke ah a chang tur maw ke bal ang kha tih fai zung zung nawh fai thin tur nih chu maw kan nawt fai anga chuan ke vawng dai thei ber ang khan ah khami powder kha mawza ah te pheikhawk ah te pawh bun ah a phul thei a ke ah te pawh khan a phul thei nih chu chuan. Tiang khanin in ke rim chhe tur kha ah lo in lo veng ve thei nih chu in theih ang ang khan maw chuan pheikhawk suk fai te mawza pawh nitin a thar thlak ang kha a pawimawh em em a mawza hlui i lo bun chuan entir an vawiin a i bun kha i thlan a lo chhuak ta nih chu chuan i su fai lo a a tuka i bun leh chuan khami thlanah khan hip tho mahse mawza khan ih vawiin nia a tuka i thlan chhuak leh nen khan lo inbawlh bawm khan rim chhia ah awm chhia kha smell. Uih deuh kha a lo uih ther ther a then chu uih deuh ten a awm thin a kha kha a rawn siam ta thin nih chu chuvang chuanin hemi kan ke phah a sweat glands kan tih thlan chhuahna maw ih khami kha a fai chuan pheikhawk bun danah te ke te kha han sil zeuh ula chuan i bun zawhah te ih i pheikhawk te nisa te han pho leh zung zung la mawza te han su fai la pheikhawk suk hi chu theih reng bik loh thin ta mahse mawza te. Kha han su fai reng la nitin thar te han thlak thei la chuan i ke rimchhe deuh kha i vawn fai theih ka ring a chuan a damdawi hmang chuan clotrimazole ho ang kha khang ho kha ih a tha em em a ni tih kha vawiin chu ka lo hrilh chauh a chuan comment section ah te in hriat duh te in lo sawi leh ang a chuan ka hriat leh ka thiam ang zawng nih chuan ka lo chhang ve leh dawn che u nia chuan hei helai sirah hianin i ke enkawl dan te te in ka lo dah tho hi in lo en zel ang a. Chuan khatiang khan in lo ti thin ang a, in ke uih te kha lo dam rawh se, lo uih tawh suh se. Umm thiantu zawng zawng te in zavaiin bye bye leh vek ule. Ka video te min lo en sak a, like, comment, share te min lo tih sak thin avangin in zavaiin lawmthu ka hrilh leh chauh a. He video pawh hi a mamawh te hnenah khawngaih takin in lo share leh dawn a nia. Umm bye bye vek ule.